Chairman, Parliamentary Secretary, Puke Thanga, kan DCP Pulal Rokuma, Tele, kan Hau Tudangte, Levoinia Club Akhel Tour, Te. Hey, tukin sing karon tlaya, Asia lau katikop maya, Nizana, Darli le, Atsan ve, Dar nga don akan kozol tangin kan lau chuak tha, Dar kot nuwa, in kan khenga, Sana kan ena ka harvele, Dar ugletsan ve nihi katia kan nijimar dewa, Kuma ka laum lain, Fona lau kala, Dar sari letsan ve, Tle mina lau pel soka. Kan chan huna khan ka lau khleng thei lo wa ni danga chuan ka khleng thina chan hun main ka khleng thin ma a boi thak zoka tukin kha chu ka ti sual chi awani min kha thiam turin kan ngen chu ni ei ka lo thlen nu apo dar ka chan ve chuang in ding to a thu toy te soi ka tum kha manga tuna hian kan sarkar pulal than hola sarkar noya heng grass phate ani a chung grass pha pialama chuan India ram ne turin India rama club larte anga khelve turin helaya a trial na khalaya a qualifying a zu khel tur a qualified khata ti matel tur po ni lo a qualify tu ringot po khel harte lulnen sutiang ang khel tura in lo zuang chuak ve theita hi in fiami tele football club roi tu te Aizol football club roi tu te kafaka alom katia voinia hian nam movement tak tak chuin chandon ani a tren khateril ruwa nam movement hi tharumin Beiturin India ram atanga in lakhang le tura in ngai na te thin amai ro chu keini hian kan clean lova voinia hian chu kan tum tur po ni in alang lawani khovel mi rau pui ber Napoleona in do khat ko kheng mi huai sen chuan ke chuan silai le tharum mangin ram kala a lali chuan ti ve hi chuan mga inain chat na in ramala a voini khengin ramala zau zelani ati a chutiang ang chuan keini chuan tharum mang ni lovin lali suwa chak na mangin voini a hian ram tina kala thil siam zong ne na chanchin tha thil tura min du na hi he kan football team atang hian kan hun ser min man sak tu he club min lan sak tu khan aron soi toa khatiang ang khan kan kaldona chutiang a kan kal phot chuan lali suwa hian ne theilo anei lova ngam lo anei bok lova qualify lo anei bok lo ani chuwang chuan chu rama chuan voinia hian nang ni hian min lang kai don ani ro pui em helai tu na in din na po hi kan phalim chuan in khel mi te in fia mi te tan chau tu remo min an ti a ko than mi thren khat te poin an ngai sang vak lo min ngai san pui vak lo ani amai ro chu kut ni khuate puzani khuate lo thenga helaya kan pha ma poin musulman zong telukum khumin an sang tel an buvar huwa an pathian an faka khatiang hun lai khan keini Christian zokian a kheu ma po nuwa ma po ti tur te hian kan peilova ma se hetiang pha ani nu chuan keite lul po hi chum ni ka tel ve to a hemi khat tlat hian kan pathian ro pui ber fakin helai muna hian kan tong traya kan bok khupa kan tring tri a lim takin pathian fakin kan zai to thin ani a ro pui ani voini a sarkar hi mi pui te than chua kokran mi te tong trai ra chua ani kan ti a adik ani chu mi te tong trai ra chua chuan lalparo pui nan zel na an thoka voina po hian nang ni hi
khowela kala thil siam zong ne na chan tin tha thil tura pathian ruat te in ninge yang ti karing in khel ro pui le mu nom tak te kan en thina an pathian an bia an chua dona an lu dona sign Christian sign te anan tilang zau thin hian kan tan zual bi kani pathian poi na riang ti karing thin chu wangin lar po hian lar chho viau zelani chu tiang ang chuan thin lung le ti tak zetin tun ma kan at laya chak na te kan neya lo thin na te kan neya khatiang anga zu kan in khilai te kha mel ma na tho ani ti voin ne hi chuan soi ngai lovin kan thalai zong te hian an kha tur ani chu tiang tur chuan ka cha du chewa mani in control na fel tak in nei pot chuan namdang ai hian kan tha tlem bik lova pathian min siam dan po hi ro pui takani ti serengin chu tiang zong chuan be turin ka du chewani voine hian kan police ho tu te ka faka hetiang ang professional tena an khelna hi chuan keini hi zo in rol ve lo turin kan ho tu tam takin hetiang hi dana ni lo an tia chu tiang chung in kan DC ten kan sarkar du dan an ria kan nau pangte voine hian ai li ka zu qualified ve ta ni se an ni tel lo point ni danga kan khel thei do na midang te mathuai tu an ni ti khia in kan player te point thi tha in an tang tu ra ni ti hi kan cha du ani ten namdang zinga hian to ma hi hupur tu ra ni lo kan chunga leng hi tu ma anom lo pathian ring tu te kan nia kan hnuaya om vek khovel mi pui te an ni ti khia tu ra ni chu tiang chuan ril ru chapo na huai sen na neya kan khel phot chuan ken ai lian te po hi kan tlan kual pel zung theyang ti ka ring tlat ani chu tiang zong chuan kan player kan tlangwal kan cher chua tur zong hian be turin ka du chewa nimin lama khozol lama kan kala convergence hi mizorama kan la hian ngai manglo tu na chuan alar ta rau boka kan tia hilai kan second battalion IR te khi kan sarkar kut chuak ngei ani boka hilai mun rema tin an duty na mun post ranga te kan ho atha ani kan tia kan police officer te ne na po ka soya police kan nia ACB kan nia tho thar lo chuang kan chui mayang kan man mayang ti mai turin ni lo midang officer te ne na coordination chat tak nei turin nia chu tiang noya chuan na tho thei ani tia chiang ani hei tu na ringot po hian khozola IR second battalion na chuan tuizem liter noi khat chuang pakua kan siam saka post rang thanga te kan da khozol battalion muna pani kan da tuna nuai tam tak sengin an hall kan sa hall nal tak fel tak chat tak thiang lim tak hall dang zong ai poa en ton tak zok ni om tak nimina kanan honga chu thiang pi alama kan sport ministerin cheng nuai sari basketball le volleyball court sakna tur siam na tur min thon boka chu tiang ang chuan na kan thoka sportsman tetan voinia hian he sarkar hi chu sarkar rang kachak ani ti hi in riata nakin zela nule pa tetan sportsman chau tan ani lova nule pa BA MA pass ve zolo pa nei ve zolo tetan po voinia hian kan fa ten kan mi zo tlangwal te chuan vai bel se khat vai bel se ni donin kum khat se sona an hlo thei to ani mania ka soya kan kan chief secretary luite an thua kum khata nuai za in hlo ve ngai to em ka tia ate lo lutuk an ti chu tiang ang hlo chuak thei tur chuan voin nia hian ti tak zeta tranin lak chuan in ti thei ani in o om don hle ani zoram siam tu thalai te ma khuwa shul sutu
อินนี่เงยกับเบสเซียอินตีนักงกินตินเรงชัดตะกะอินตีอินทินลุงตักตะกินลัลอีสัวกระดูเบอร์มินรวยตัวตานอินตีพดจวนรวยเงยยังเจ้าตีกับเบสเซียอันนี้กันหรอไหม